July ni riat sang khazakwa somret paruk ni in Wilson ko a patling pani timole pierate kan huwa pierina chuan omin meichenau pang pakhat video hi thil dunin anu luka chuan kar sena chuangin an pani chuan chuin chu an chwa santa meichenau pang pakhat pia athir sakor chunga chuang chu muin pier chuan a zui tamaya mun re tok tak an thleng tia chuan pier chu motor atang chuan chukin pia chu man tumin tawak mai meichenau pang nana chu tangzo lovin pier chuan apong so zui ta timo chuan apia loka thil thleng chu muin hlo thon na in na mel chu akhat ta ngala amai ro chu meichenau pang chana hekin a in liam tamai si pia headphone chu acharta pier chuan atu tok nuin pia chu ngaidam a handil vela pia chu athai topa lola tang vein a belek te ve tang mai chu chuan piera thin urna tizualin pia chu kut athak ta zek maya pia chu ana tor lovin aboro zui ta ani piera chuan meichenau pang chu athi ti hriain amang ang ta hle a thian pa puina chu dilin timoi ro chuan puya hnekin motora chuan alu san ta dei maya piai ruang chu savambo ma chuan da thain athir sakor chu kongsir nimbuka chuan apai ta timo po chuan a headphone charka motor tang chuan rang takin apai ve bok piara chu naupang inti hlimna pak en ko tu niin akar chu atifai hliawa chuti lai chuan ralkata a thian pa timo am bek nena akal chu a huwa a thian pa chu zuin basa akal liam lai chu avam man ram timo chuan thilra thlak tak a mu chu thei hil thei be sein khodanga pem atum hi aloni kumsom ni pathum kalta afanu thi na lai chu tloin elinai chu alo langa piai nu kha ani sinikai te chungkwa lo langin anu le pa chuan school atan bau thina wangin an lo zil mala apa thinrim chuan chutiang thil thalo chu engwanga ti thin nge ani chu azota sinikai thung chuan osamte hian an school chuan dot an hril thuin alo chang titaw chung chuan in chu a chhuah santa a thian nu mary chu kolin in muturin thu an tituta detective David Aron langin an senior detective Christiana retirement party a chuan tel vein a mai ro chu David chu nupui sun hlim ani awang chuan a phur zok lo hle sinikai chu lo lang lein amusement park a chuan a thian nu nena in mutur chuan a om taran maya anu le pa te chu phone call tlang chuan thu nu chein a thian nu mary te ina aria tu thu a hril khothim thak thleng po a thian nu alo la lang thei lo chu lungoi lo tak chung hian a hole zok mai tu thu chu a hril le ta apia deuh loka chuan motor tang hian mi pakhatin a chetlai chu alo thlir reng mai le detective te chu lo lang lein Christian chuan David chu police station a hruain kumsom ni pathum liam ta a case chin fel thei tak lo chu hlanin pi case kha alonia case chung changa a hriat zong chu Christian chuan David chu hril zelin mi panau pang pakhatin thil thlen na huna karsen a mu thu te chu kar chu an zon ngial po tual thatu an hu lo thu chu a hril zela sinikai po chu beidongin an in lampan chuan zanthima athir sakor chuan a in khal chuak vele ta motor pakhatin zui ani ti hriain a han hoile ta patling pakhathi motor tang chuan a ron chuak chupa vek chuan piai thir sakor an lo pai to na hmuna vek chuan sinikai thir sakor chu a pai vele a timo po lo lang vele in architect alo ni to a fanu te mu hil chu thli thlai ma sain anupui July bula chuan avamu vele ta Davida lo langin bu huna thil thlendan te chu a tho puite jana le Matthias te le police dang te nen chuan chui chiangin man kuma thil thlendan nen chuan me belin an hlau thong ruta hle timo chu afa te le no pang tang te nena anin fiam lai chuan bu huna thil sakor an char chu newsa chuan alo chuaka sinikai te in lama chuan anu le pa te chuan an fanu thil sakor ngei ani ti hriain an hlau thong hle
timo po chuan piai ne na me belin angai athata zan lo mai kumsom ni pathum liam ta piai ruang an huna dila chuan sinikai ruang chu mu bei sein detective ten an zong ngota van doi thak takin engma an hulo thung detective ta chu sinikai te na kalin anule pa te chu thu an zota Matthias chuan thil theile thil thleng thei zong te chu zotin anule pa te chuan an fanu chan chin le abonia anin chunga thil thlen dan te an lo shilfai veka timo chu muhil theilovin angai tuana chu kumtam takkal ta chuan alet le a paka naupang infiam athlir mek lai chuan piara chuan ronzomin anin hmelshiat tona an midmeng le naupang chetla an thlir dana tang reng chuan naupang an i thrin ti chu alang reng mai an chung kwa in ti hlimna hun an man lai chuan timo chuan an pu chu kolin adam lo chuan lamin na akal theilo tur thu ashila an pu nen anin biak fel hnu chuan an nu hnena chuan na tru lo wanga achua angai thu hrilin achuak ta ani mi pakhat lo langin sinikai phone chu aria apa in biak tlang atum mek lai niin chu pa chuan phone chu apai tamak mai Christian chuan David chu muin piai le sinikai case chu ain an ema wangin sinikai chu dama an mu po arin tolo thu ashil mola a retire to wangin David chu tual thatu manchuak ngai turin angen mol bok kumsom ni pathum liam ta thil thleng chu lo lang lein piar le timo chu ti in me chenau pang an it ve thu le anin an hle thu te chu piara chuan asoi ham maya ma se timo chuan lapha ve trang in piara chuan movie en pui tur thadeu anei thu te chu ashila atira chuan timo chu thinrimin ho atum ve ngela amai ro chu aril ru lam letin an pani chuan video chu anen ta police te pon sinikai zon na chu la chhun zom zelin ma an son theilo lutuk chu an beidong tran hial to a detective ho thukhom chuan car sen bok kha sei chuakin piai bo ma puwa me chenau pang pakhat bo na huna car sen mutu anom thu te chu an soi zela sangkha zakwa somriat vela chulai huna car sen nei chu mi zanga vel an ni thu tele atam jok chu thu an zo fia to thu an soi bok imo chu an kol huya chuan let lein piara park and call tua lo la tang chu awa huwa piara chuan a in chunga hruain timo chuan sinikai chunga chuan eng thil nge ati azot mia mai piara ero chuan in nam noina anei lo thua lo chang vatin timo chuan thil thlen dana ama bak arin lo thua soi piara ero chuan piai chunga thil thleng kha chu ti pal liao ani thule khami hnu tang khan eng poima a khoi to ngai lo thuin a lo tang ve tlat bok timo chu tho vutin chua atum tamaya piara chuan lo dangin video mu nom ati ber cd chu apeta timo chuan hotel athlenin cd chu aenta kumsom ni pathum liam ta mi kha ani ti muin achak na achuak le tatlat mai ati tute ati zo hnu chuan in thiam lo le zakru em chung hian atrap ta lok maya mi panau pang pakhat nena pi puwa an oilai chuan piara chu lokalin a ina leng plu turin asoma eng soi sit set lo chuan timo po chuan azui vele mai bok in chunga an lu don chia tia chuan timo chu in ngai to chuakin a thian pa chu atlan san le ta dai mai timo ru chu a ha leya police kuta in hlan mai te chu adu hial to ma se atoi sep na chuan nena changin aril ru athak le tamai timo chu bu hmuna chuan kalin anu loka chuan elinai te ina kalin in lo tur zong ni om takin a business card te chu apeya me chenau pang thalak a mu chuan fa anei le nei lo thu te zotin elinai chuan afanu chu kumsom ni pathum liam ta rong taka tha ani thu in alo chang timo chu kara chuan lutin atrap tamai chu elinai chuan lo mukarin aring hlel ru hle nakina chuan Christian kha lo kalin
afanu thatu timo chu localin a business ka chu a pevata detective David le zana chu Carson nei tu te thu zot fia turin an chuak David a chuan kol man mo thak tak a dona wangin zana chu a kalsan zana chuan piari in chu thlangin thu zo fia du anei thu a soya pia ruang an paina dila chuan timo chu kalin a in ngai to bing ta hle chuti lai chuan anupui Julia chuan ron kolin ni thum lai engma soilova a holo awang chuan alung oilo thu soin ang ta buan mai anin biak na chu kongka kikri chuan ti topin detective David le Christian ta chu an lo ni kumsang kha zakwa somret panhi le sang kha zakwa somret paruk in kara Carson nei chungchang chu zana chuan piera chu alo zot fia mek boka ashal dei to thu le bike che akhal to thu in piera chuan alo chang zana chuan mei chenau pangbo chungchang ani thu le July ni riat sang kha zakwa somret paruka ani man dan te chu azot ta chu thu a hria chuan piera chu talboi dewin thilpoi mo tak lak lok anei tu thu soin pindan lam apan santa David te chuan apasal chungchang chu Julia chu anlo zot mol mola khua a chua san lai lok thu le khoi hotela tak nge a thlen po a hria lo tuin alo chang chuti lai chuan Christian chuan a in thiar du thu soin in chunga aluta Julia chuan apasal business card an kol chu muin englam nge ti azo chuan David chuan thu chiang an la hril theilo thuin alo chang pira chuan drawara adairi chu la chuakin chauka chemte chu ala ruboka janai bula chuan kalin adairi chu apeta chemte chu ala humru reng bok David chuan timo hunkal to lam te chu Julia chu zot zelin Wilson kwa lekha azir thin thuin alo chang kumsang kha zakwa somriat paruka a in san thule chuta anin ton thu te chu a hril zel bok janai chuan dairy a chuan thilpoi mo a mulo che kan yang chu dairy chu peletin piera chu akal santa Christian chu a reitak emawang chuan wazongin apasal office a computer ma thu chu awa muwa timo computer a naupang sex video file tam tak chu alo hai chuak reng mai le timo chu lo lang lein dil kama bok chuan alo laoma aril ru siam felin dila chuan motor chuan atlan lutta ani police lamte po thlengin timo ruang le a motor chu an khai chuaka Christian chuan lotling in ti hle in case po chu an hai chuak ngei ni in a hria news a chuan pia le sinikai rong taka thattu chu timo ngei ani thu chu a chuak ta chuai mai dil pakhata nim kara chuan papakhat tui cheng chuan sinikai ruang chu a charta police te chuan ruang chu autopsy ti tura lain anu le pa te po chu an kowa case a chuan felhel la oma hriain David chuan case file lui te chu a han hai thalea chuta chuan PI headphone thalak muin mi panau pang mita mutu thusei kha ngai thla chiang lein mi panau pang chuan headphone chu motor passenger thutna lama tanga pai ani thu a theta chuta chuan timo chuan thurwal pui anei ti hriain an puber hnena chuan a thusia thar te chu a thlen Matthias la chuan PI headphone a fingerprint le timo DNA test a in mil chia thu soin a thil nu chia thar chu apom sakdu tlet lo mai David chuan sinikai chu pong sual ani velo thule tual thattu chu a thurwal pui timoa kokirna na ahun ngai a ti ani chu arin thu te chuan soin Matthias chuan alarin sakdu chuang lo David a thin chuan tur lowin Matthias chu kutla thak tamaya David po chu a hna tangin suspend leilok ani phata ani kamitlaya sinikai umzuya rong taka tual thattu kar ngei mai kha lo langin piara ngei mai chu kara tang chuan aron chuaka a then Peter pakhat nena chuan kar chabi chu pein Peter chanchin bu chher chu azuk muwa chuta chuan a thian pa ngei mai chu lo chuangin annun na alak thule mei chenau pang pani
thattu ani thu chu alo chuang kal mai athil ti suala a thian pa chuan anun na a chan pha chu atan lom tur nge lungai tur ti po shet lovin in chung lam apan sana a movie hi a top ta ani